ole tontuma kan case en hole tor chu unaw me chepahni thuruk nga tak mangai na le in hlana dik tak sia le tongte unaw te tan ani phut chuan tia theitop chhuami ani a amai ro chu an pa ngei mai chuan rong taka thatin chui chhuwa po ani lo chep le ngala ma se FBI in an zon na sat em kumtam tak nuwa an zon chhuwa tak chanchin ani kumsang ni pariat khan Texas Irvinga se chungkwa te chu an chenga chungko pa ber chu yasir ani in annu ber Patricia ani a fa po me chepani kumsom pariat mi amina ile kumsom pasari mi sara ibaka fapa kumsom pokomi islama neibokin atirte atangin he chungkwa hi chungko pa ngai takti tur ani lawa heta hian annu ber Patricia chuan kumsom pangalik ani lain apasal yasira kumsom thummi chu pasalanin yasir hi Egypt atanga USA student visa manga kal ani a chumai baka Patricia inen anin ton ma hian no puile fati po ani to hial ni in an soi atira chuan yasir unaw pa yasira le Patricia i chu in ngai zong zokin yasir ti unaw thona dor po Patricia ti in bolloka oma hei wang hian ni tin anin hmu baka until level na atangin anin tong aloni a amai ro chu reilo te hnuwa anin chenle tamaya hetia yasir nena anin chen hnu hian yasir chuan Patricia e chu ngai zong vele in nupuya hial ne atuma heti lai hian Patricia e chu kumsom panga chau alan ewangin le achung te hna ala chena wangin nupuya tan adu chuan achung te chu adila ngai ta a heng hun lai hian Patricia le achung te chu an re thei ve hle a apala in sakna vela thok thin mai ni in anu chuan in lama an fa ti chu alo en kol thunga apa na tho chau an re na wang chuan an re theina chu azwal ema hei wang hian Patricia po chu amalam hun eng tak pek an tiam theilo awangin yasira chuan no puyatan avadil ta a chuta chuan Patricia e chu adu eng kim pek te atiam vela wangin achung te chuan in nei tir po chu poi an lo ti bi klutuk lem lawa ti chuan anu chuan aparil ro chu minin an fanu kumle thoka upa yasira chu an fanu Patricia in malam hun eng le nuam zok anei theibe seina in an nei tir ta ani nei zo vele yasira green card tor langhal bokin an fanei masak ber chu ani nei atanga thlari lote ani nge a ani nei atanga kumsom hnuwa yasira chuan US khwale tuini na chu nei ta bokin chumi hnu chuan fanu pahni an nei le a an fanu te pahni chu mingil nei tak ni ve in mingai na tom tak le thoi tak nia soi ani a au pazok aminai phe chu anau panlai tang to in atong do in midang ti hlim athiam ema rong sen nau angai nat ba ka afing hle ni in an soi chuti lain anau pangjok sarai ve thung ero azak sumin atong tam lo hle thunga a unaw nu aminai laka chaw chuan adu dan le nin anga omngam ve in me chenu hnap tia soitur anilawa chuti rwalin amma hun adwang thale thung zirna lama po Texas Technology ya kalin doctor ni chu atomber ani a heti lai hian an unaw pa Islam ero mizak zum ti tur ni che asilo mi jinga ompo thiam lo tak le thendual pol athiam lo hle boka ma se in chunga ero au pabir ni ma se naute anga an en ni in no pangchhia takle an duat ron ani loya tin an unaw hian taekwondo class an kal china ma se sarai le Islam chuan an tuilo awangin an ban san le a aminai ero in anuam ti zong tak ani awangin a chhun zom zel thung ti chuan sarai le aminai te hian bel pa ti po nei ve in aminai le a thian pa in ton na hi taekwondo class ani nge a heta abel pa Joseph Morinho hian aminai a hmu masak ber chuan a thatna chuan a chhun thluk tho war taka soin a oi omlo po ti ma se katlu tak tak ani ati ve tlat mai hei mai ba ka skula te chuan project partner te ni chawin Joseph hian aminai chu belpa nei lo tur chuan a hmel thama ma a chu bang chuan anei ringin a bekwal tam ngai lawa chuti rwalin mitong do le thil ani na ang tak taka soiphong phong thin amina e chuan Joseph chu aduna ti lan hlau ho lawa shilmia mi thungin reilo te anin ngai zong tangenge ani heti lai hian anaw sara ile an skulami tho erika po anlo in ngai zong ve boka ma se anni ero anin ton na takshiat ani lo thung
Unaw hmeichhe pahnih Sarai le Amina i chu mihlim thei tak le nun nuam ti tak an ni a. Mi te pawh chuan hetiang taka an hmu thin awang hian ni tina an hriawm tor thin chu an ngai tua pathiam ho lo. January ni khat kumsang hnih pariata chuan Sarai le Amina te hretu zong na sataka thawng tu thil aron thleng tatlat mai. Hemi tlai hian 911 call omin chu kola chuan Sarai in min puiro u kapa in ka unaw nu akapa keipo ka thime kani ti in kola chuan aw vak vaka ma se vandoi thlak takin police te a hmun an wathlen chuan andam chuak zo to lo. Heta hian Irving Texas a Omni Mandalay Hotel parking lota taxi lo in park ring chu taxi driver dangin hmu in awa bi chian chuan hmeichhe pahnih a chhunga chuan a hmu a ma se chung a hmeichhe hmu te chu an thi ni in alanga. Heta investigator te a hmun an wathlen chuan Sarai le Amina chu voitam tak silaya ka anni ti an va hmu a maktak main an ruang chhar ani na taxi po chu anpa Yasser se ta taxi ani ti an hmu chuak lat mai. Hei wang hian investigator te chuan Sarai le Amina thina chu an chui tan ta ngala tin he case an chuina hian anpa ber Yasser se ta chu rin hel lian ber ni in zona zofia tura lak ngal chu thilti om tak ni ma se ani ero motor om reng lovin boruwa ka atham ralta imo ti mai turin apil bo mak maya. Investigator te chuan Yasser chu Egypt lama Atlantia ani an rin ber awangin airline record te chu an check ta a amai ro chu Yasseran ram a chwa san nge chwa san lo ti lanna a ming chuan om reng motor om lo tlat mai chutiang ani taxi a chuan khoya nge om ta kang ti chu zona lian tak ni ngalin chuti rwal chuan engwanga chutia mani fanu te chunga nge rong taka chenge ani ti zona po lian hle mai chuti lai chuan Aminai bialpa Joseph anu chuan Aminai chu angaina in adu thina a chanchin lungchhia thlak tak sheltura a fapamulai chu kai thovin abial nu Amina i chu apa Yasseran atha thu awashilta a chu thu a hriat vele Joseph a thinrim chuan bangte hnekin ati chhia thei angte ati chhiat baka a hnuloka phei chuan ngong vekin a hui zuya chutianga a omhnu chuan mi to ma bidu lo ngalin anu chau chu abidu ta a heta hian anu mang ang chuan Olsin hospitala mental ward a enkol turin admit taringot mai amai ro chu ta chuan anxiety damdoite lo eitir ni ma se Joseph hian engmai na chok lo thosoin mani ain ti na theina laka dang thin to Aminai Khan kapa in min tha huna chuan lo intina suang che tia thu atiam tir na wang chaw ani thu asoi nge a hei mai ba ka Aminai Khan Joseph anin anin ngai zon rei ve deuh hnu chuan angai ngam ve ta devin annun chu alandan anga olsam le hlim om ani lo zia thu te ba ka an una chunga thil thleng to te chu alo shel vek to alo ni a to pa chuan Joseph chuan a hmangai ber chu chan tange in chu ringot po chu ana don te reng nen a thi dan chu a hma atang to a thil thleng thei reng ani ti a shar reng na chuan atina le zwal hle ani Aminai le Sarai hian andam chung toy te a hian shiom an tuar na sem ema annau pandeu lai po in Aminai chuan api hnena chuan achunga apa moilo tak taka mi patmei chiat na lam hoya a che thin thoshilin chutiang che chuan anau Sarai po chuan soibuka heng an thosoi awang hian damdo ina te shoini in Child Protective Service te po ko an hiala hetia damdo ina shoya endik an ni hnu hian reporter chuan Aminai le Sarai te khan anpa Yasser kha anlo hlo thin hle thu a soiba ka anchunga avoi tam tak mi patmi chiat na lam hoya chefowin top tura anti po a top do lo awanga an hlo ziate Yasser mai ba ka an unaw pa le anu thleng po an hlo thu le mundanga shwaya anchunga moilo taka an chet an hlo thu soya heti rwal hian an endik na chuan mi patmi chiat na lam hoya khoina ero evidence thatok tak ape chuak theilo thung hei wang hian Yasser chu thu zo fia tura ko ni ma se engkim a phatvek awangin man thei ani talawa chumi hnu chuan petisia I chuan afati pahni chu anu ti in lama om puita a ma se heti chu hian Yasser hian voitam takola ti boin anin bula te chuan zanrei tak tak thleng tlan kwalin ati boy reng maya hei wang hian Yasser chu man ani tange nge ani amai ro chu man ani hnu rei lo te a
a unaw pa Yasiran bel chuak le in aminai te unaw a khoi wang ero chuan man ani talo shimshima heta man ani lo na chan po hi aminai te unaw chuan thu nei tu te hne na chuan an pi bula an du wanga do soi an ni tho anin soi le wanga ni a hemi no hian peti se chuan afa te panhi chu an pa Yasir bula kalpui le vekin heta tang hian khoi an ni chungchang chu an soi chuak le tangai mi lawa ma se heta hian aminai le sarai kha do soi tura ti ni in an pa Yasiran a khoi thina te chu thuptir an ni a chan po aminai khan api hne na le kha thonin anu petisia in dot an soyani tia thunei tu te hne na soitura ati tho ziaka chu mai ba ka anu le pa bula omtir to lo tur chuan api chu an ngen ngoi mai boka heta hian engma ti theinei se lo api chuan afanu petisia chu chutiang din hmona afate a shwai ker le awangin a thinrim ema hi wang hian voi khatma abile to lo hial mai hemi hnu re lo te a hian se chung kwa te chu social workers ten an en thlak theilo na hmun ijipa hun engmati chen chung chu an omle ren rona an case chu mi ten an theihil da dewa an rin hnuwa ron le chawin aminai le sarai te chu an len hnuwa po an din hmun chuan thatlam a in zualam apan zel ni in alang an pa Yasira chuan thilten om tak tak te soitirin a record thina hei mai ba ka an taksa te chu zoom call velin du tok tura an ngen po chuan tok ti ni reng anei theilo ani hei mai ba ka sarai chuan voi khat phei chu a thian te hne na apa Yasiran me chia te chu mi hur anga a hmu tho a shil tho soin bialpa po nei a phal lo tho alo soi to nge a aminai po chon Joseph a motoring otin kar khata ni tamjok chu taekwondo class kalna na mangin anin ngai zona chu poi soi lo tak kot in sui zeu zeu le not in past te in chuk zeu zeu te bak apel ngai lo chong po chuan aminai chu afim khur ema tin taekwondo class a akal po in apa Yasiran a en thlak fo awanga pona tanga lang theilo le hmu theilo china chaw abial pa Joseph chu adin pui thina heti line midang tam tak te chuan Yasir omdan chu pa fa te khwa kherle strict satlia an ngai maya ma se Joseph ero chuan amina in apa chu lo tak zetin a hlawani ti chu a hmuthung hei mai ba ka amina chuan apa Yasiran khoi emulai atangin binoculars ne na enjangin emo video te alo record jeng ang chuan a hretlata wadlang phone te chu mangam lovin apa chu khoi hmuna po omle atho soite po longai thlar rengin alo shevek theini in asoi thina he wang hian abial pa Joseph anen chuan in text dan tur ko te sem nge in amina in number 7 athon chuan apa in a phone chu alak saka message alo thleng ani po a chan lo tur tina ani a zan kha chu amina chuan number 7 chu Joseph athon ngei maya hemi hnu hian Joseph phone a chuan inge iti kanin call thengem ti message a thleng zuya ma se Joseph chuan chu message chu reply lovin atuka aminai chuan ron text tu kha apa ani tho soin bialpa ane nge nei lo ti fia atum tho a shil bok ani hengba ka hian Yasiran afate a record na video te pa chuan afate chu an shiat lai chau ni lo an shiat lo lai ten voi tam tak a record ti hmu ani a chu mai ba ka an thian ti ne na anom ho lai ti le an na thok lai thlengin alo record reng alo ni chum khat phe chu sara in an customer te nui hmel a hmu wang ringotin achunga thinrim ta a chuta chuan petisia in anna ani tel tho a shil hnu po in shemna ator tho tur tho ala soi sham nge chum khat po aminai chu skula dukcher chorle hmoi kak chungin akala a thian ten chutia chan an zo chuan aminai chuan apa in kot a thlak tho soin but ne na akik tho soya chuba ka anu chuan damdo ina kal a phalo tho soi boka hengba ka hian voi kha chu amina in Joseph a thon to le kha chu apa in amana tu ta tur nge tia a zo fia chuan aminai chuan angai to na mai ani thole belpa te alo nei ve ngai ani chuan a thon tur ani thote asoya hetianga hunrei lo te chung chu an hima anin ngai lain ni kha chu aminai chu taekwondo class a chuan aron in lan tamia lo maya hetia taekwondo class a ain lan to ngai lo hnu hian thakhat chuang lai chu tu man aminai chu an hmu lo ba ka a chan chin chu an shimia lawa heta hian Joseph chuan a bepop thei to box si lo nen anin kar tho chu apa Yasiran she chuakin alom lo chuan aminai chunga chuan thil thalo tak ti in aminai chu athita emni yang tia
ni tin maya lo thona ne na a hun a man thin tho asoya amai ro chu thakhat chong te meu mai chin hriat lawa a om hnu in aminai chuan an taekwondo zerte to chu email mangin aron bi pop ta hlo maya chuta chuan zan kha thil thowa an chungwa chu an chena thin atanga mil somruk lai hla a an kalvek thu aron shilta a chu tho chu Joseph ali anu in an hria chuan alanung ani ti an hria ringot po chuan an lo lom em alo ni a heta hian Joseph anu chuan aminai chu afanu angchi a ngai hlu in angai na hle kan ti to kha hewang hian aminai chu email manga bipop thinin chanchin te anin shilfawa tum khat phe chu Joseph chuan aminai chu bipopin Vegas tlan bawa in nei mai tur chuan asom ta hiala heta hian aminai le Joseph chuan an thil plan chu ti hlotlin ngei tumru hle in an tum nge ani ti lan nan plastic zungbun dora changa an leide chu an bun dun boka tin an thil ti tum ti hlotling tur chuan aminai chuan apa Yasera hriat tir lo sham chu tumin Joseph mingli ani na te po hriat tir lo chu atum hle a amai ro chu Yasera chuan a hri thoi nge ni zan kha chu aminai chu abial pa mingli chena a soi chho ma chu a soi sa ta shep maya ma se ani ro chuan soi chuak tu lovin atang tlat thunga heta apa in a soi sakna lama hian a hmui vun ti a ti chuan a brace te chu a lut vek maya chutiang khopa soi sak a hlo chung chuan anu peti sei ero in afano chu pui atum holawa tin Joseph a him theinan chuan lemchang turin rol thar dangte an roivel boka chuti mek lain Joseph ero chuan a GED ani hnuwa high school atanga chhuakin aminai chu apa laka tanga lakshan ani theinan ti in factory ani khata dollar som panga hlo in athoka chunga a hlo te chu alo khol ve char char thong ani chumai ba ka hiti hun chung chong hian Joseph anu hian afapa chu atoi om tha in aminai ne na malam hun eng takle du om tak an nei theinan a thei to ka lo tang ve hle a ma se hetianga anin bo se rukla hian boina dang aron omle tatlat mai Yasera chuan afa te chu ejipa shwain patling upato tak tak zinga angam sang ber hne na annu pui tora shal chu atum le ta a tin aminai chu kumsom paruk ani lai po khan ejipa shwain apasal ani mai thei tor mi pa te po a hmutir nol to nge nge a thei to pin aminai chuan adu lona tilang cheng hle ma se Yasera chuan chuti maya thul chu atum chong holawa ti chuan aminai chu kumsom pariat atling ortia apa Yasera chuan Egypt lama shwai chu atum li a ma se aminai chuan apa in athil ne zongzong a chu saknuwa America a hotir le phal to lawang ti a hlo awangin Joseph anu chu ama anzon chwale hria theina na tangkai tur engkim chu alo thon sa veka chumi tum chuan apa chuan Egypt a shwai tangeya an kal hnu re lote ya aminai chuan Joseph anu hne na chuan apa Yaseran a American passport a chu sak tho aron soi ta nge nge amero chu aminai chuan adu lona atilang na sign atang na sadeu nge ni Egypt atang chuan anron le ti a ma se Yasera chuan aminai pasal nei tura shal atumna ala beidun sandu ho lo thung an ho nu hian afanu te pahni chu kot athak na sajwalin pona an chhuate a phal saklawa chuti lain annu petisela chuan an pa chu alo tran tlat thung se hewang hian annun shom tilutuk le om ngai na shilo chu aminai chuan annun na lak atum ta hiala ma se wani thak takin aminai chu dam chuak lovin Joseph chuan aminai chu a mi che hria to zongzonga ala huai senber thote a ming soi chuak tora soi sak ani po in ama Joseph chu an tha a hlo awanga a tor chhuwa thole atan chuan him le hlim taka aminai ne na omdun chu apoimo ber ani ti te asoya khatia amina in anu na lak tuma abe hnu po a andin hmun ala in thlak lo awang le angai te boka apa in ala khoi thin tho awang khan an una chuan atok ta ti in an chung ko laka tanga tlan bau chu an tum ve ta mi a ti chuan Christmas ni kumsang ni pasaria aminai le sarai chuan Joseph chu texin an tlan chhuwa tho chu an basila chuta chuan an hne na kalve atuma ma se aminai chuan a him to ti le an kalna tur tak an na hriat lo awang chuan alo phal lo ani ome tin aminai le sarai ba ka hian peti se chuan afate an bial patinen an tlan bodon ti a hria chuan ani po in Yasera laka tang chuan tlan bo ve du na hun rei taka tanga ani to thole chu chu a chance nei chhun ani ati awangin aminai ti una chu azui ve tho Joseph chu an shilboka anu fa ho chu kan sa sa an chung te ina in nghat ri in heta hian peti se chung de chuan
ati fo anga Yasira hniana an let le ani chuan an chunga enge thlengang tia an zo tumin ani chuan Esira chuan an let le ani chuan an fa te a pasalin a tha don tho soin an let to lo tur tho in a chang ve thunga chumi hnuwa an nu fa chuan an cellphone te paibo vekin hotel an va thleng le a chuta chuan tu ma biak po theilawa omin a hlim po an hlim hle a ma se hun engemaw chen aliam hnuwa peti se chuan a pasal a kalbo san chu in thiam lo na ani chhotatlat mai heta in thiam lo na ani hi a fati top na thlen tu alo ni ta ani December ni somthum pakhat ani a peti se chuan a fati hna chuan anu an pi thi cham ani angin Texas a letli a thlana pangpar da adu thu ashila te chuan anu fa chuan thlan tlo tur chuan Texas lam chu an va pan li a chutia an thlen hnu chuan peti se chuan a thil tum tak tak chu shilin an pa Yasira hniana an let le tur tho chu a shil tamaya ma se aminai te una chuan an du lo thoin an hnial na sa hle a an din vele aminai phei chu kar pakhata zuang lut ngalin a thian ti ina akal ta deya ma se a thian ti ina a om hnu po hian anu chuan text tam tak thonin apa ina angai dam to thole pangai taka ti tura restaurant ate zanja ei ho adu tho te chu washilin let le tur chuan na satakin angen boka ma se aminai chuan adu lo tho in alo tangthlata amai ro chu atopa topa aminai thian ti ina om chu wakal chilin annu kho ta hmia mai amai ro chu heta hian peti se chuan thu zo fia ani tumin afa te chuan an du thlan na nge ya an zui thu a soitlat thung te chuan January ni khat kum sang ni pariat ron ni in aminai le sarai te chu zanja ei turin an pa Yasira hovin an chhuakhawa ma se heta hian zanja chu soilo an thina an tok ta zok aloni Yasira chuan silai pa yen afanu te pani chu voi tam tak akap ta hmia maya aminai chu a hmuna thingalin sarai ero a phone atanga 911 call thei turin chakna tlem alani hlau mai chuta chuan min puira o kapa in ka u ka phluma keipo ka thime kani ti in an puina avadil lomloma ma se heta 911 call lo chang tu hian sarai chu lo ngak lok turati in a call transfer lai chuan holta ada a ma se anin pe filme chuan atlai zota ron chang le tu tur sarai chu alo thiman to alo ni a heta hian an omna hmunte engma zo ani man lo awangin hunrei tak chung an omna an zong nge a ma se taxi driver in taxi pakhat chunga rong pahni a hmu thu aron soi hnuwa chu an omna chu an hret a hlau mai police chuan aminai le sarai te unau thina chu owner killing an ti mai chung ko za omna hum him du awanga in thana ani ringin Yasira chuan sarai te unau chu an chung ko hming thatna an ti chhia ngain an hming chhia zelna tur dan nan athata an ngai boka heta owner killing an ti hi tonlai khowela po hian meichhia ten an chung ko a mi pati thu an oi du la awangin an la tong na sa hle a hetiang khisi hria tur le hriat phak lo po tam taka om nge yang chutianga thilrap thlak tak a thlen hnu chuan tol thatu bera an rin Yasira chu motor om tak lo awangin investigator te chuan an ina engmotal motor a om takin ti in lipsi an watum ta a amai ro chu an en tak tak ma chuan anu pui peti se e chu amamole adu la turin an shila heta hian peti se chuan investigator te na an le en mi alo documents te thalak te laptop le video tips te chu alata daya hemi hnu hian investigator te chuan tu emo in an lo hmu takin ti in Yasira thalak chu hmuntina chuan an post dar ta choi choya ma se anu pui peti se chuan investigator te chu kolin malam hun pan adu thole Yasira thalak chu post to lo turin awangin le ta sel ani unau khongai thlak tak aminai le sarai te buina chuan an kuang chu ping moi taka siam ni in an samale kuang bula pangpara te chuan rosin no chek chu anda sakbe ve boka an buina program chu aminai belpa Joseph po in simtumin awakal ve a ma se aminai unau pa Islam chuan Joseph chu a unau te thi chana lo po in a thian te nen Joseph chu din hualin an lo hnu chuak daya Joseph chuan aruka aminai le an thian te nena an chwa tuma roller coaster an chuan lai chu ala sha reng tho soin midangin an hlau em lai te chuan aminai eroin chunglama ban pharin khowela nuimoi ber a hmu thu te a soiba ka aminai chuan engma a hlau ve ngai lo tho a soi nge nge te chuan aminai le sarai te thi hnu kum khatna chuan peti se chuan Yasira chu motor omlo ma se a then ve ta nge a FBI lampo in Yasira lumana
noi khat siamin top 10 most wanted an hiala hetila hian New York le New Jersey ate an hmu thu report omnuala ma se mi tam tak chuan achung te tam tak chen na hmun Texas a nge chuan ala an ring tla thung hei mai ba ka Yasser unau te hnena investigator te chuan an unau pa Yasser omna chin emo aminai te unau thina chungchanga an ngai dan te chu zo tumin an vakala ma se a unau te hian an lo chang thadu lo mai po ni lovin chutianga zo tuma an vakal chu an lo thinjim khum hle maya heti lain mi te chuan investigator te hian a unau te emo petisaitin injolna an nei le nei lo po chui chian tumna an nei lo shim nia an soiba ka lie detector test tangial po ti pui ani lo tho an soina sa hlea chuti mek lain petisai phone a chuan Yasera a phone na call chuaka omrwal che in call donna a ombe boka hei hi aminai te thi hnu loka ani nge hei wang hian petisai chuan voi tam tak interview ma chonta a ma se hetia a interview na hian a fa te chu kot thlak le khoi ani na chu soilang du ngai lovin Yaseran ama chu kot a thlak fo thin thole hun rei tak alo tor thu chau chu a soi du thunga he mai ba ka aminai te unau khoi ani na chungchang zo ani po in chutiang an chunga a thlen lo thuin a phatlat zel boka heta hian mi then khat chuan a soi du lo chan chu a fa ti kha a pui thei lo wang emo pui thei reng ani laya a pui lo kha in chir le shom tia a in thiam lo awanga an ngai hlama ma se henga wanga a in thiam lo tak tak ani chuan an thlarau tal chu za in digna an hmu theinan an thi hnuwa tal thei to pa chho jok don lovim ni hei mai ba ka islama thlaenga musa ta pailai chuan a pasal Yaseranian an in fiam chu a ngong a khoi fu pal awangin Yasera chuan a rek bet ta chungchunga voi khat ma chulai hmuna khoi to lo tura a vo thu de soin heta tang hian ni tin deuh tho kut a tor thin thu a soya chu mai lani lovin tum khat a thleng sil no a thlo awanga a ri le tho soin alu ate chuan Yasera ko thlakna awanga bok om thu a soi boka tin Yasera chuan petisai chu kumsom pangami lek ani laya anu le patin an du to lo awanga an nei tir ani thole a chom len angai thote a shil fowa du chuni se khatiang kumno pangte ni chunga an pek lo tur thote shilpa kut a thlak thin tho petisai hian a soile zel bok ani te chuan aminai le sarai te thi hnu hian Islam chu Ijipa apa Yasera unau pa hnena omtura kalin kumthum hnuwa USA alet le a heta alet le hnu hian akal ma aima a thinrim na ron nga hoin a unau nu te thina chuan apa ni lovin anbial pa ti le anu thiam lo ani tho soin amo pu na sa hlea chu lo renga a unau nu te thina khan Islam apo chu thozo ofia ani lo ve reng bok ani ome wane thlak takin aminai le sarai te thi atanga kumkwana August ni sompali kumsang ni sompasaria investigator te chuan Yasera chungchang a thuthar dong ve da shamin heta hian apartment complex pakhata thokin investigator te chu Yasera ang tak a hmu tho aron shil hlo maya chu vele investigator te chuan Yasera thalak chu hmu tirin ani chuan ani ngei tho lo soya hetia Yasera hmu ani na apartment complex a hian Islam se ta point apartment alo nei nge ni ti te an che chhuak le zela ma se a apartment chu wapana chanchin an wa zo tum chuan Islam chuan lo chang thadu lovin alo thinjim khum hle zok maya investigator te chu alo no chhuak rum mai ani ome a mai ro chu investigator ten an chhuasan no chuan ngai tharu le in Islam chuan midang tu imahnena boina anei thu a soiri chu an shetatlat maya hemi nu lok zingdar khatvela investigator te chu apartment endik theina waran nen Islam chena lam chu anwa pan lia ma se anwa thlen chuan apartment chu lo ruak vekin ahnung lama dar thlang kongka chu alo in hon ba ka chumi zone an han en chuan a hnoya hnimbuk chi te chu alo pe hun maya chulai hnimbuk chu en chiang le in chuta chuan toothbrush te secret bungte an hmua chungte chu film khur taka da tha in forensic laboratory lama an thon le a heta result ron chuak DNA test na an han en chuan an thil chhar nei tu chu aminai le sarai pa nge ani ti an hmu chuak ta boka hengba ka hian Joseph no chuan in pakhat atlan pe lain in kota Yasera a hmu thole ama Yasera po in a hmu ve tho so in muihmul po ala nei reng tho FBI te chu alo shil vele bok ani amai ro chu Yasera ero
kum thum nu August tha kum sang ni som ni ma chu mu ani le ta lo thunga ma se sarai le aminai thina atanga kum som pahni na August tha kum sang ni som nia FBI de chuan ya sarale ya sina chu Justin Texas a mu an ni tho report an dong le ta hlau mai mu an ni na hmuna hian investigator te chu vakal vatin darkar tin mai chuan mu an ni na in chu an en thlatarenga te chuan kar khatvel an en thlak no chuan investigator te chuan search warrant nei thein August ni somni paro kum sang ni somnia ya sar se da chu an man tange nge a hemini vek hian US Texas a Islam State kum som thum pahni mi le Yasin State kum som nga pokomi chu man vele ta bokin anni hi poi khoi tu man anni na tur ta an lo ven hima wangin church anni a heta hian asar se da chu capital murder church ni ma se prosecutor te chuan death penalty nei tiar tum lo thongin man ani hnu hian Dallas County Jail not to wara da ani a August ni kumsang ni somni pani khan a trial po nei ni ta chawin Yasir hian pu ani na chu a phana sa hle a heta hian a fano te pani tha ani laya a omlo tho soin zanja ei tora an chuak chu zuiro to thil hla oma asia ta wangle ama chu an bitum bernia asia ta wangin a fano te pani chu a kalsan tho asoya ma se jury te chuan Yasir chu thiam lo chantir ta thowin Dallas County District Court Judge Chika aniam chuan Yasir se ta chu chhualei lok theina dan hno sakin dam chunglung in tang torin achung tho arel sakngala kumin January thla kum sang ni somni pathuma tang khan Texas Department of Criminal Justice McConnell Unit B County Texas a khungbau anita ani hengba ka hian January ni som pakwa kum sang ni somni pakhat khan Islam State a chuan Yasira man ani na torata alo thuro ka wangle thuruk tuma plan alo siamte dana ti khailakna te chu pomin April ni somni pasari kum sang ni somni pakhat khan hetiang poi khoi hau khung bik na federal prison a khungbe ani vele ta boka ani po hi January ni somthum kum sang ni somni pathum khachuan Big Spring a Federal Correctional Institution a khung ani to thung heti lai hian a unaw pa ya sina chuan ya sira chu anupui fanaute laka ache dana wanga achunga thinjim hle thole apui lo tho asoi ve changchanga ma se ani po February ni li kumsang ni somni pakhat khan thiam lo chantir ni in June ni li kumsang ni somni pakhat khan kumsom pahni chung Federal Prison a tang turati ani a January ni somthum kumsang ni somni pathum khan Islama khung ani na da ani vele to bok ani